Rainbow Mizo Channel kan lo lom thau chewa voin hi October ni ruk ania thir tu le ngai thatu jong te du sakna chi bai kan buk thau cheu ane Donald Trump Gaza peace plan hi tun thleng chuan a hlot ling don nge don lo ti hriat thei alani lowa Hamas chuan he peace plana point thren khat te han pom rolin point pathum pom thai lo lian tak tak mai han neya hemi chungchanga hian in biak na nei chho mek ani bok ane Inrem na thuthlung han boi pui mek lai le Israel-in apom ton huwa Gaza city le Gaza mun dang mun thren khata te nizan thleng khan bom puak ri hriat tu romani ti media krang ten han reporta Palestine lamside media lian ho Al Arabic Al Jadid te Al Jazeera le Wafa News te chuan Palestine Hamas armed group te chuan point thren khat te an pomani ti an thelu tua heibaka hian an pom thailo point thren khat te chungchanga in biak na nei tura ruam man ani mek lai le US President Donald Trump Israel-in Gaza an bom chu topsan ri tura angen nuwa po Israel chuan Gaza mun trang le Gaza city a bom hala thak deuh rangani ante amasain kan video like le comment te milopek sak thau turin kan ngen chewa la subscribe lo ten kan channel milo subscribe sak thau turin kan sombok cheu ane ole naktuk October ni sari hi Hamas ho ten kumsang ni somni pathum October ni saria Israel ram chungaluta poi khoina rap thak tak anwanai le Israel atanga mitam tak wamana hren tura Gazan roi ho champha kha hanidona kha poi khoina kha Gaza in dona chouchuak tu ber ani boka chuwangin tuntrum chu Israel chanchin tharlam hi kan thir big don ane Gaza in dona ti top nana Donald Trump Gaza peace plan point somni lai mai hasiam jinga point enge mozat chu Hamas chuan an pomani ti an hriat tira heti rol hian point thren khat chungchanga te in biak na nei angai ani ti an hriat tir bok ane politico in Inrem ni lampanga report an pek dan chuan President Donald Trump rodna chungchang hi Hamas chuan zirtop zan khan official in chanlet na han pea Palestine mitang tene na in thlengton turin an mi hren zongjong a thile damte po Israel ko tahlan an ram ti ni ti an hriat tir bok ane kanron report tongin he peace plan hi Israel chuan halopom towa international level atanga clear point khovel ramsang te point he Inrem na thuthlunga ta na rom man na hi tha an tia an pomani ti alang bok ane tun haya Israel dodal na satak mai French President Emmanuel Macron chuan President Donald Trump hian Gaza in dona hi titopa Inrem na siam theini chuan khovela remna le mona thlen tu choi moina sangber Nobel Peace Prize winner ani ngai dona hemi ani thainan hian French in athlop don baka ramdang te point chu an thlop na turin thei topin ma kan la don ani hati heti rol hian Hamas chuan Inrem na thuthlung pumpui pomtur hian Hamas chu halain peilawa Palestinian tana independent ramdin tur hian kong chu ain hongsa reng towa ramdang te anron in rol na kan pomlo anti media trend khata te Hamas in Inrem na thuthlung han pomtani ti report omnuala heiwang hian zona kan dong hnem viau boka Hamas hian President Donald Trump Gaza Inrem na tana rom manna halo siam peace plan zongjong hi Hamas hian an pom thailo wangin hemi chungchanga hian nizan khan Arab ramle Muslim ramthrang tenen US chuan in biak na hanlo nei towa tichon voin lama hian he Inrem na thuthlung chungchanga technical taka in biak na poimo tak Hamas le Israel tenen nei turin US chuan rom manna asiam bok ane voina chanchin kan bot sailai thlenga Hamas lamin Inrem na thuthlung han pom to china Palestine mi Israel tanina tang mek tele Hamas in mihren an lokol zongjong te in thleng tona in hlan ton an ram tia heng point trang te hi peace plan chungchang kan ron report a khan kan soifia vek toa soifia non to lo maila ti chuan Gaza hian neutral Palestinian technocratic administration anti Palestine mi politics lama in nam hnoina le in kung kaina nei lo le on lambik nei lo Palestine mi thiam te kuta Gaza ro relna hlan chu an ram ti ni ti an puang bok ane mase he peace plan Israel-in apom theina na point poimo berber ta jingami pathum chu Hamas so te hian pom telowin ti khotlai halani meka chung ta chu Hamas disarmament tanti kha hania Gaza Hamas ral thuam keng hanom to turani lawa an ral thuam te an tung turani tile point dang pakhat Gaza in dona hatop nuwa
Gaza rural na le Israel boldan chungchanga ramdang mi inrol tura ruam man chu Hamas chuan han pom thailo boka heibaka hian Gaza tanga Israel sipaite in nudona tur chungchanga timeline mumal takanei lawa rintlak tak thil haum lo boka heiwang hian he point hi Hamas chuan an pom thailo bok ane hetilai hian haziasin report an pekdan chuan US President Donald Trump chuan Prime Minister Benjamin Netanyahu chu phone call mangin habia Israel ramhroi tu Israel leader hian maktak main Hamas in pom thailo chin an nei rual hian Israel chuan an din na an so son lawa he Inrem na thuthlung khi an pom chhun zomani ti min khrilani hatia Trump chuan bibi hei hi itan I chakna chance thatakani tin ka khrila thileng kim hi athaturania keimanen chuan I thazelang katia chuwang chuan bibi hian du thlan tur dang anei lawa kong thui takle hlatak Israel hi halozo puitoa chuwang chuan khovel thlopna nasatakin a hlowa mase tuna chuan Israel thlopna pumhlum peturin kalau kirleni hati Inrem na thuthlung puanzarani ma khan US chuan full support kan tiang chi Israel laka apek thin chu tingam lo alo nei nual to ane Tichuan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Gaza mikhren zongjong te Israel kuta hlan hun chu nireilo tea alo thlengdona chu Israel hian amu ngei ka beiseini hatia Inrem na thuthlung hian Israel tan hlotin na lian tak aron thlendona ni mase hei hi atop berna halani lo kan thokrim hleni hati Netanyahu chuan IDF te Gaza chugril taka anlom rangchungin Thitole ladam tepo voi khata IDF tekuta lan turin Inrem na thuthlung kaltlang hian President Trump chuan apuan thei ngei ka beiseini hatibok Hamas firfiak pol kutatang hian mi zanhile pasari kan chan chuak toa mase mi khren dang te ta na ka beina chu engtika ma ka ban san ngai don lawa indona kan thil tum war gol zongjong te engtika ma ban san ani ngai lawang hati kan sipai te chu Gaza City a om mun khuarin anum meka Israel chu khovel lakatang hian hlataka da hran ani ngai lawanga Hamas hi hlataka da hran ani zo kang hatibok Voin lama Al Arabia Al Jaditin report an pek dan chuan Israel Prime Minister thusoi tele Hamas arm group lampangin Inrem na thuthlunga tana ruam hanna point an pom theilo te han thlir hian President Donald Trump hian remna siam tum hlema sela Israel le Hamas in kara Inrem na tuan tling hi aom thei arinom lawani hanti engponi se hein remna thuthlung hi a hloting don nge don lo ti hriatalani lawa voin lama India taima chuan zanin po ani mai thaya in biaknan nei zolama thilchiang zokin a hriat thei tura beisai phot maila President Trump chuan Hamas ten pomchin le pomlo chin an nei chunga Israelin hein remna chungchanga han din na chu so son lawa han din na ngaya an ladingani ti an puana wangin Prime Minister Benjamin Netanyahu chunga alom hleni ti aron soi chuak bok ane Tichuan in dauna kalpui chun zoma bompok ri hriat tur halawm ranga wangin US President Donald Trump chuan he peace plan halo hlotlin theina tur hian Israel in Gaza City le Gaza mun franga operation an nei mek te van borok lampanga tanga in beina te Navy ten tuipui lampanga tanga han beina zongjong ta chu top san ri turin ngen na aron ti chuaka Tichuan he mihnu loka hian Donald Trump vek hian Israelin angen na te ti hlotlingin hun engemachan chungatan Israelin Gaza operation an nei meka boman ti puathin ta chu an top sana kalom hleni tin truth social haron post zuya mase hei hi Palestine lam site tu media rang ten an thlop lo hle thunga President Donald Trump hian hetianga hapuang chung hian Israel airstrike chu chunzom manizela Palestinian media wafa chuan inrin ni aringot pokhan Israel airstrike awangin Gaza City bika Palestine mi pui somin nunnan chana heng thijinga hian naupang tepo antelani tin han report ve thung ane Tichuan hetiang kara hian Palestine Islamic Jihad PIJ hanti te chuan Hamas chu adin nangaya alading ranga Israel tan thil thrathen tu ringot nilawin he peace plan hi Palestine mi puite tan thil thrathen tu ani theina turin Hamas le Palestinian Islamic Jihad chuan kan din na kan so son lawani tin nizan khan an puang non le bok ani tichuan he peace plan pom tur hian Hamas chu natakanor zui ani mekka
President Donald Trump chuan Truth Social kaltlangin Inrem na thutlung ti hlotlin ani thainan hian Hamas sian rang takin ma hanso na ngaya chutilo chuan du thlan turan nei zongjong te ti top vek ani don ani ti asoya heibaka hian mitam takten lo thleng ngei tura anrin chu ti khotlai ani turani lowa chutiang ti khotlai na chu kangha kin katur don lowa Gaza tang hian thil hlom pakhat po aron chok zui le nei chuan anlaka do theina kanei to don lowani hati he Inrem na hi rang takin ti felila mi zongjong dik takin enkol zui an niang hati mase Hamas lam chuan anril ru an lati khau deuh ranga he peace plan pumpui hi an lapom du lo chunjom zela hetiang kara hian Israel chuan Israel sarkarin vaikhatma ati du lo Gaza tanga in nudona chin tur withdrawal line chu Israel chuan avai khatna tan siam RM tini ti anpuang ta Israel chuan anin nudona chin tur map nen an ti chuaka hei hi Hamas nena po an hriat tir zui ngal boka Hamas ho ten an lo pom thei ni chuan chople chilin in ka haina hi thleng zui mai thei tura beisei ania mase voin thleng hian chutiang in ka haina chu a thleng zui am ti hi a chiang thei ta chi alo ani me patanga halandan chuan IDF te hi Gaza muneng maza tatangin anin nuk dok lai lok dona heti lai hian Gaza chimlam panga Rafale Khanenis vela te IDF te anom zuianga Gaza marlampang area zau taka anom zui bokanga heibaka hian Gaza buffer zone kaltlang phallo line an siam mun rang tranga te IDF hi anlom chunjom don bok ane mase hetianga Israel in nudo lailok na tur chungchang hi Hamas chuan voin thleng hian official chan let na engma anla nei chuang lo ane tichon Middle East tension sang tak mai hi control hlei thailo ani chunjom ta zela Israel chuan kantana hlom thil te chu engma mu mai le 10-5 mai kan nei lowang tin thu chhuah an siam zui le ta masena sataka annorna offensive operation ero chu ti to paninga Israel sipai ten inven himna defensive action lampang ero chu an kalpui chunjom zel turani tin thupe kan ti chuak ta bok ani tichon Israel chuan an tiamang chain thilhlom an tanaron thlen thei nia an khriat te targetin operation anai chunjom leta the Times of Israel in report an pek danin Gaza City tufa area vela target big na in Israel chuan air strike anai leta atlem bera Palestinian mi som pariat vel an thini tin han report ane tichon IDF ten thuchwa siamin Israel intelligence chuan Gaza City munhlom tak mai Hamas ho ten in khorna tana an manle commandaring emozat te antom himna lever chu han target ani ti an puanga Israel chuan defensive operation hi alakal pui chunjom meka Hamas company le platoon commander ta chu lei noya an leverat te antom khomek boka Palestine mi puiten hei hi in hriat apoimoa Gaza City hi tunthleng hian in dona munhlom dangerous war zone ani tin han puanga chuwang chuan Palestine mi puite Gaza City hian kirri lo turin kan hriat tirani anti heibaka hian Jordan hospital bula Hamas firfiak polta chu lei noya anin khormek ani ti Israel intelligence service chuan han puangjar boka mase hetianga Jordan hospital bulvela han chetvel na hi Jordan sarkar le mi puiten an threlowa mase hei hi warning poimo takani tin thu chhuah an siam zui tabok ane Gaza in do na hi ti top mai thaini se chuan kumhni lai anin do hi hangai lo turania India taima voin chama darsom pakhat arik ma deuhrat khan the Times of Israel in report an pek dan chuan innor na hlom tak offensive operation chu cholsan nimek ma sela nimin pathiania khan Gaza City le Gaza mun than khata te beipui thak na cholsana ommek Israel sipai te chu Hamas ho ten anron beya khathil thleng chan le na tan khan IDF te chuan voin hian air strike an nei zui veleta he air strike hi trumtam tak kalpuino nani tin report ani bok ani nimin lama thil thenga hian Gaza sipai te an cholmek lain Hamas firfiak polten mortar mangin han kap chiam maya Israel sipai jingami pakhatin nunna achan phani tin the Times of Israel chuan an reporta heiwang hian he pol hian Gaza City Israel sipai offensive operation cholsan mek te chu beipui thaka nataka be antumani ti anpuang boka tichon Israel fighter jet te ancha chuak zui ngala mun tam taka IDF te hian boman thlak le ta ane Hamas lamin Israel sipai te han bei hi Israel sarkarin offensive operation cholsan tura sipai te hena hriat tirna ati chua nuwa tumthum han beina hanito ane
ti chuan voin chhun dar som pani vel khan hetiang thil ha thlen deuh ranga wang hian Israel Defense Minister chuan Gaza City IDF noya 98 Division Israel sipai lo mek ta chu engtiklai poin Hamas holaka beina tok thei ani wangin inral ringrang turin hriat tirna ati chuak zuita ane kumzatam tak chung loin melmak to Palestine hotele Israelin kara Inrem na siam hi thilhar takani ti alang chiang viau to voin lama remna kongjunga hin biak na nei tura ruam man ani mek lain Gaza chuan tharum thwa chet na ala thlengzui ta zel bok ane hetiang ani wang hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Euronews nena Mikren chuazalen na tura Inrem na thleng thai din huna kanding meka masa chu atleng lawani chuan Hamas laka kanchet na chu chun zom mani dona chutianga tharum manga sipai te in beina halo thleng leni chuan US President Donald Trump chuan Israel chu full support apedona ni ti asoyani hatia ti chuan Hamas hian kong harsa ni lowin kong ol samjok thlang turin kabeisaya tuna chuan Inrem na thutlung lotin lo chu Hamas kuta aumek kani hati hebaka hian Benjamin Netanyahu chuan Inrem na thutlung chungchanga hin biak na nei turin Israel Strategic Affairs Minister Ron Dermer kai hruina hnuaya Israel ayo team te chuan Egypt capital Cairo khopui hanpan mek kani ti apuang bok ane mase hetiang boruak chiri le boithak takkara hian Yemena hotu rebel hotelain drone mangin elat khopui le Israel ram mundang thren khat te anon chai boi deuh ranga elat khopui beitur hian hote sautan drone anon ka chuawang hian poi khoina halo thleng towa khopui chunga hotel pakhat chu drone hian bom manga aka fu wangin mi somni lain hliam han tur bok ane tichoni jan thleng khan hote sauta hian drone mangin anlaron bai chun zom zela elat khopui cheng mi pui te chu sel taratom turin hriat tirna ti chuani boka mase huti so drone te hi Israel chuan an lo kap thani ti IDF te chuan an puanga heng drone te hian Israel ram chunga poi khoina anei bel lawani ti an soibok ane Inrem na thutlung siam chu ahlatial tialemati mai tur ania IDF Chief of Staff Lieutenant General Hayal Zamir chuan Gaza mek Israel sipai commander zongjong nena engtiklai point in dona chunjom le turin in peivek turin order ati chuak leta tuna hian indona ti to panilawa mase kanna kandin munte nasatakin ti danglam ania politics lama thunai tu ten sipai chakna manga kanthil ti mek chu diplomatic lama chinfel tumin ankuta anlari ringot ania mase din mun athalo meka rang taka chachuak thai turin IDF commander zongjong te hriat tirin ni hati Israel sipai hotu sangbar hian indona kanthil tum zongjong te kan thai ngil tur anilawa Hamas ho kan hena tello chuan Gaza sarkar din ani turani lawa Hamas ho hian military lampanga nelo neilowang maya Gaza sarkar an din hi kanram ti don lo chuwang chuan atrulani phot chuan kanthil phut te tilhotling tur hian ana thayang parin kan bei chunjom donani hati hemin huwa hian IDF Chief of Staff Lieutenant General Hayal Zamir hian Harelle Yefta Brigade Reservist nena thusoina Mikren somli le pariat te anvaya Israel nena ronhlan hi kan bei saiberania chu lotlin ro puitak nangmani wanga kan nei thei ani dona mase hei chau hi Israel thil tumani lo ti in hriat reng anga yani hatibok heti lai hian Israel-Channel 12 in report an pek dan chuan Egypt in biak na kalmek ka Hamas lam chuan US President Donald Trump an Gaza in dona ti top tuma Mikren tele Palestinian mitang te in thlengton na tura ruam manna omeka hian Hamas firfiak polta chuan thilphut thar hanaya Israelin engtiklai ma chhuah arem ti ngai lo Palestinian firfiak pol hroi tu ta jinga larberber Israel tanin atang mek ta chu chhuazalen tel turin anphut ani ti an puanga hengzinga langsar tak tak ta chu second intifada anti Israel do dala Palestinian hoten kumsang ni September thatop lampanga tanga kumsang ni panga thlenga boina chok chuaka mitam tak thina thlen tu second intifada anti akhan Israel mi tam tak athawanga Israelin an man Fatah Tanzim leader Marwan Barghouti chu chhuah anphuta heibaka hian Palestine tana zalena swaltu tia hansoi thrin Palestine Popular Front ta Secretary General Ahmad Sadat chu chhuah zalen turin anphut telboka
hei baka hian Israel laka helna timaila second intifada hunlaya Hamas West Bank commander poi khoina lian tak taka in nam hnoile juda te thana rap thak tak tak maya mopur tu Ibrahim Hamed chu Israel chuan damchunga tang turin thutluk na halosiam toa Hamas chuan chhuah turin anphut jinga hatel boka tichuan kumsang ni pahnia Israel Netanya Park Hotel bom manga han bayawanga mi somthum pakothina thlen tu Abbas al Sayed le Hamas Hassan Salame techu Israel hian mikhren le mitang te thlengton na hian an chhuah zalen tel turani tin Hamas chuan anphut bok ane Israel Channel 12 hian report an pek dan chuan ama boin Israel chuan Inrem na thuthlung ti chiat vek na turponi se heng mi te hi chhuah alorem ti to lo ani anti voin chanudar khat thlenga han din mun chu hetiang hi halani mek zelawangin mithiam expert tam tak te chuan Hamas ten thilphut an nei belzela Hamas hote hi an thilphut atanga hanin nuk niam ani lo chuan Inrem na tak tak lo thlen thaina chance chu atlem hle towa aum lowang tlukani anti President Trump chuan Hamas le Arab ramte Muslim ramrang rangte in biak na chu a hlotling hlea thil thatak ania Inrem na thuthlung first phase mitang tele mikhren te in thlengton na chu tunkar chung hian a thleng don ani hati ve thunga a khoi jok nge dikang ti chu lo thlir phot mai teng